no pante ta changa lemchan khowela tal me shat lo celebrity non chen ma tam tak te hi anlo puitlin noin atam sok te hi chu ming hlauna engmotal nei zule damdoi mi pat me chat na lama soikai hat te hi anum chok chena amai ro chu tun chuma kan khes ngai thak tur hi chu adang lam deu no pang lemchan thiam tak mai alar zwal wang lai tak ming hleuna le ming chat na po anei lo la ya achin shia tur omlawa bau thut chan chen ani he keisa a chan chin kan ngai thak tur ber hi Joseph David Pichler ania February ni sompali kumsang khazakwa somriat pasaria Washingtona alo pianga unaw panga zinga apalina nia a unaw te anglo takin zirna lamimo sports lama lotlinai chuan lemchan thiam nia lotlin chu adu tho sam ani dai thongani adu tho sam ti lotling tur chuan no pangte mani se mani chena in chwa sanin audition ma chhon tur te na chwak fau china rin ai takin a lotling boka audition tina ti chuan atling chau ve zela film toy parukle fakna lama in lan turati ania commercial le video toya ain lana tur munte chu Seattle kwa ani nge ya anule pate chuan Joseph chu acting lama talent nei chatakani ti ansia a movie chazoka te ain lan thei be sein Hollywood lama chuan lutir ve antum ta a ti chuan Los Angeles a an pem puya audition te tin an pem changa karlova serial movie a rola changa the Chibayan Angel tia ain lana he baka hian music from another room tile varsity blues tia tipo ain lan boka a movie chan zong zinga Beethoven series a achanna chu alar puya Beethoven hi comedy movie nia an chung kwa in uyan vula an wi velte po an chung thei velani ome Beethoven movie series third le fourth ate chuan role changin ain lan kum series hi kum sang ni pakhat le sang ni pania ti chuania he movie a hian Brennan ti mingpuin main character role a play nge ni a movie channa lama an how tu te du sakna po a chang thei hleya movie an ti chwa main ama poliaw lovin movie trailer po an siam sakani Josepha Melshia tu te movie lama a thau poi te chuan no pang fil tak ani zate ain lak velo thole a che zia le a khosa zia po a simple thei hle antia an interview na pakhata chuan Joseph chuan heti hiana soya media lamin a film chan chau zel dan duran zo chuan rui thei thil le a kai noi mi pat mei chat na lamrong kai film chu a chan du lo tok thu a soya movie lam ai chuan TV shows pa ngai episode ang chi chu chan nuama ti thu a soi boka kumsom palimi chawani yen Joseph chuan acting lama chuan kumsom lai career hlotling tak alo nei dai to ni comedy series lampanga chuan a minga cher chho chara a mai ro chu movie nuina lam che ni lo thu tak lampang chu changta zok se Hollywood Khawiah chuan a minga cher chak zo kan jinga mase kumsang ni pania ti chwa cheerant on their birthdays ti chu a movie chan na nung ber alo ne ta ni Joseph anu keri chuan a fapa chu no pangdang ti ang thovin Khawiah chen ve ngai tla ta shiat na ne ya Joseph chu alim chan na lama wangin no pangdang ang lo takin school kal mumal theilawa in lama po chian a ko man manglawani chumi ani wang chuan anule pa da chuan alim chan na Khawiah chu chol san ri turin antita a atira chuan Joseph chuan a she hleya mase anule pa da chuan arwal poirol thar te ang thowa Khawiah chu a chat lai hun chen ve tura an du thlata wangin an hnial lui talawa a bungrwa te chu pekin an kholui Washington lama chuan a letle tani Bremerton Washingtona a letle nuwa chuan Joseph chuan high school zum ve ta a chiante po siamin rol thar pa ngai tak nun chu a mang chau ve ta ni kumsang ni panga chuan Bremerton kwa high school chang chuan a graduate a high school graduate no chuan Teletech company pakhata telephone technician na muin a thok veya high school kal lai changin aha siamoinan bracewa
Joseph chuan a brace wa chu a phoi thei vele Hollywood ta let le chu atum ro le ni hetia teletech company ya na a mo no hian kumkhat nuwa a brace chu a phel theianga Hollywood ta chuan a career chu chunzom atum bokani kumsom pariat alautin chuan trust fund pakhat kaltangin sum alo khol ve nual maya a poisa lo khol ve charchar chang chuan anu le pa baka a unaut ne na an chena in changa lalu tuklawa chuan ama a chena tur in chu ale ve ta roya Joseph hian u meichia farno Samantha le naumi pa Matthew te anei ti kan soilang ve shim shimange hetia inshan alwa nu po hian anu le apa baka a unaut te chu tlo turin akal reng fawa mase mani inwa shangta chu mitme ventur omlo bok nen alawin thla da chana Joseph chuan damdoile zu a khoi ve te zau zawa a mai ro chu atina sadu chuang lawa a chan chu Hollywood ta letle atum thlat wangani January ninga kumsang ni paruk alawin her chwaka hemini hi Joseph chanchin anchiat to pernani aloni tareng mai hemi nulama hi chuan a chanchin hi tu manan chilawa biak chui turpo aumlo boka January ninga zana chuan Joseph le a champa pakhat chu aina curtain denga mase zanari tak nuwa chuan a champa chuan a hosan ta a hemizan vek ti ila January ni ruk ani to mangchu zing darli le a chan ve vela chuan Joseph chuan a champa buk chu kholin a champa nena chuan ain bun ruak chiamani ome a champa soidanin Joseph chu a rui hleya enga mo shafia theisi lo soin a chapa beng dai chu atuma Joseph po chuan in beng dai tum chuan a champa nena ole phone hi kan da potang ka zia to e darkar khat nu vela karon bele zok don chinia tien phone chu ada ta ni mase darkar khat aliam nuwa po chuan Joseph chuan a champa chu a khol le lem hleilawa a champa chuan angai to deu wangin a chung te chu Joseph omdana shila anu ke thi chuan ngai ven thain a sia a fapanau pangzok Matthew chu a u ngai ven turin a dir ta a Matthew 1 Joseph apartment athen chuan maktak main kongka chu ain kalawa in chunga chuan a u chu omlawa light te po aino ne eng veka Matthew chuan a u chu in bul hnaya a chuak lokani ringin nga ka mase lo le ti reng anei theilawa anu ke thi chu a khola a ko phei ve da topa ke thi puin Joseph chenna aron thlen chuan in le avel te chu aeng kwala angai chu a chalo hleya Josephan a kolek fauchin magic card anti mai doilam thil card te chu chhuata alo omkhom chup maya card singa poimo per te chu aum lauti ke thi chuan a she ngal bokani a fapa chin shat lawa om chu are tama ma shayin an kwa police te chu a shat tir ta a mi bo report zaklutin Joseph chanchin ngai venin police te point man la ngal thwaya ni enga maza an sun nuwa po chuan a chanchin reng sha tur omlawa tuma abi popok selawa khoya ma an lan bok selo tuma in an mu tho sha tur ombok selawa a chena apartment la chu are hian are tlok maya ni thum neli vel lai ma sona omlawa Josepha anzon no chuan vani thak tak main Port Madison nero anti mai loi kyang Port Madison be ya chuan Josepha kar chu an mu chhuaka a car hi Toyota Corolla 2005 model ania January ni kwa a car hi mu chhuania a bo changa nilina tinani a car chunga chuan ale khapoi mo zong lo om thlap maya a phone po om boka car chunga om lo chu a wallet le a car cha bi magic card kimlo le ama Joseph chu ani car chunga chuan note an chara chu notebook a chuan thumak tak hi inzaka Joseph chuan anaw Matthew chuan a thil zong chu lo ro chunin lo nei vek se ati thosoya Matthew 1 a thil zong lo nei mai tura ati dana hian mani inti hlum tuma angtariaw maya mase a hnuaya a thozia danga chuan a unaw te tan chuan unaw pa chatak ni adu thosoin bulchan chat adu tho aziak angloya
thu zia chuan police te ri ru chu ati buai hleya mani inti hlumtum ang an di tho bok seya mase buljan chat adu thu aziak le dwa bok se chuan thu top siam ngai na an chimeu lovani police te chuan heti hian an ngai dan an siam ta top maya Joseph chu ama inti hlumin luya chuan azwang thlanyang tin luidunga chuan arwang te chu an zong ta topa uluk ta ka zongin ui sathiam te nen lam chuan zon nan thoka mase an zon shep nuwa po chuan arwang chu soilo ui sathiam te po chuan Joseph rimamo akal na tur omang engma an che theilawa achung te chuan Joseph chu drilrulama hal satna anei oma an shat lo tho an soya depression emo anxiety nei omin voi khat po a oman shat lo tho an soya achung de chuan tu emoin achunga thil chalo an thlentir nia an ngai hlatani nima sela police te chuan an hu chuina an chantira changin an thil mu chhuate chang chuan Joseph chu mani nun na la ngei niin an che thunga shi omti le in thlashung tak chung chuan ke thi bula chuan a fapa chu a thi to ngei nia an sha tho shilin luya azwang thlania an sha tho an soya ruangpo karlova alolan an rin tho an shil top mai ni mase Joseph chung te chuan an pum theilawa Joseph kar ni lai mai a bo nuwa po chuan a chin sha tur ala omlova arwang ni se luya chuan alang chuak mu tur ombok silawa media ten a chung den kom chuan Joseph chu aladam an rin tho soin a bodana bang chuan a zak vianga alaron inlan ngam lawan yang tin an rin thule ngai dan an soi boka Joseph chung te hian Joseph athi an rin theilo na chan ber chu anot sia khan buljan thar adu thu asoi chiama wangle achung te chu mangtha uo tin thu engma anu chia lo wangania achung te chuan khoya emo akal bowani an ring tlatani brema tong khwale tuite chuan Joseph chung te chu an khongai hleya an khwa chuan changrwalin Joseph chu an thayang tok le an phakang tokin an zon puya hun engamu chen an zon pui nuwa po chuan a chanchen engma an shiat belawa thu thar tu ma in an nei theilo hetia Joseph chin shiat lawa rei tak om ta ka chuan a chung te chuan police te chu an dem lek leka an fapa zong mutur chuan an na an thok thatok lawani an tia police te chuan Joseph apartment po an en uluk lawa nu ma rin hel om thei tur engma an ngai ven lawani tin media ma chuan ka thi chuan a soya akar an mu chhuat ta ka po mishing luna nu ma kar hnung lama a oma chu po an chik pe lawa fingerprint emo DNA emo po an zong lo shim shimani ati bokani kara lauliam sela thlati po alorala kum aloveya ma se Joseph chanchin reng reng sha tur om chuang lo luya chuan mi te po an zwang thlave fowa an ruang po karlawa arun langvele mai zela ma se Joseph ro arwang mutor tak ngial po umlawa he wang hian mi theng khat chuan Joseph chu ala thilo ni hin an ngai ani Joseph case ti har tu chu mel ma nei lawa ngai zong lama chuti bok chu ni ya achung te nen aning kara cha ma Hollywood lama let le fat ado ti lo chu engma ama zerboy tu a omshia ta ni lawa ngai dan shang lo chuaka mi theng khat chuan alem chan zinkong a chhun zum lok thailo wangin alil ru shi omanga nuam ati lai taka a chu sana wangin adu huna role play tur a mule silo wangin alil ru a chi omanyang antia engkim mai chu rin thu ve kania fin fiana engma om tlat lawa Joseph chu lo thi tak tak ta se arwang khoya ma mu tur om lawa buljan chaduin bundanga akal bau ti donela achung ten alo mu pal be seya media a anin lana tam tak te chu alo mu ve ngei om sia enga ti nge thom reng reng aron nei selo ti te chu zo na ni afarno semen tha chuan mi ten hunin aliam puyanga indam ve zel mayangan tia mase kandam theidon lawani ati ve bok Joseph anu ke thi puin surviving coalition website at chuan thu posin ka fapa zong motorin Bremerton police te chuan an na an thok thatok lawani atia
about dir khan fin fiana tam tak an hmu tur nge po an chui uluk lo wangin fin fiana po abo zauta ni ka fapa chu kumnga le achan vela ya bota a police te khan an na lo thok tha se chuan heti hian ka fapa hi chin shat lovin ala omreng bik lowang tin alung oilo na atar langani Varsity Blues filmin an kumsom ni pangana anniversary an lom tak nuwa hekesi mitam zok ta shiata ir chuak thar le chawani nge ya a chan chu an main role play ve chin Joseph chu chin shat lova about thu mitam takin an shat wangani ya fans tam takin an lainat emema an childhood movie star chutia an bautangot mai chu an ril ru na tharin Joseph chu zonmu thei in beisahin fans te poin an thei angin man la chawa a hun man dan te chui kirin a baudan te an hanjir chang veya mase police te top thawa chuan an top vele ta thawa tuna chuan Joseph Pichler chu kumsom thum pasari vela upa ani ve to dona alol dam hlawani chuan mi ten an sha theinan kumsom thum pasari mel tur o mangai te chu an the dar boka tun thleng hian Joseph Pichler chan chin hi ngai ven reng ala niya ala dam ngei be sein a chung te pu in kumtam liam to ma se be seina nung nen Joseph chu alo kerle hun an la ngak me kani